Rumzial fashin pasal tha sang hlei thanga bung ni na ziak tu ms rote riang van thai choi vau tha chu nulam lek lekani to a tlang sang a cheng ten chapchar ol len hun mang zovin chapchar kut po an mang zo to a tuna chuan kum khat chunga ta na an nun na hnar tur lo po hal zo to in khua po athiang lo hle a mun tin maya me khu azam phui mu reng maya ruwa sur mayang ti po ol takani chutia napui beran koi thak ta ka chuan chung tin te chu thlai chi thlakin lo lama an liam le sup to a chung rual deuh then khat phei chuan thlam chak tur an la zovin an rel le ut to mai vambu khua te po kumdang a in an che a fu ba ka hun enge mo chen muang le a khosa an ni boka kumdang a in kumin chu an ma ang reng hle a mei thai chung kwa le thogmo deuh chung kwa ti lo chuan thlai chi thak zovin thlam an rel le ut to a be seile mabak dang nei lo ta chu an ma tho tur oma chuan an bur le ngat to mai ani chuti lain pasal tha thual mung le akoi te pali chu an kho chak lam trial dongi lungram triau kam deplama napui koi thak tak ma in tin salian be sein an ram chuaka zan nga vel zetan thang to nu po chuan an be sei ang salian an la tong hlei thei hau lo maya aruk tak chuan an be dong to hle a trumdanga an ram chuak nen in ang lo an ti tlang hle a chuero tuman an soi chuak lem hlei lo an ho tu pa ber thual mu nga hlei chu amang ang to a e khai nau te u tun trum kan ram chuak zat chu eng kan ti ta nge ni don ade zeu po kan han mu hau lo chu le kan san mu te la a hlui hlom hle to mai si kut bengin kan ho mayang ti po ka hlau thong hlel lo ve a heti rim chuan kan lalpa mel mu po a hre om don mange ring zo takina silai min hol chu tir ve kha ni sia atinang nang reng to maya a koi te palila eng soilem lo chuan an ho tu pa kam liam chungai tha in an ngoi rau maya an bero adong ruve hle to ni chutia ninga vel zet an thang to nu atuk le ani sari ni tlai lama an riabu ka tanga mual rukvel zeta hla triau lam de pa chuan van ne siamin pasal tha thual mu nga chuan sele akap ta hlau maya beidon to nu atong an ni boka an hlim le ni chuti lai me kin triau lui mar thazet mai ama machon tu tela katlom thu chak chuak ve ngai hau lo chunga unau khongai thak te pani in ham buai vel chuan van ne siamin eng tin tin emo an changel tumbo chuan vau kam lama alen phei ta hlau maya theilo va in ham tangin an hriat ngai lo lu seilal te kho sakna vau kam le lama chuan an in ham kai theita zana rei to ba ka thanoi lam lo ni to bok nen ai mi thlon ang main khuala athim em mai bok si nen naupang mai tan chuan abeidon thak tak zetani a upa jok ti taka sang hlei thanga chu theilo va in beng kangin anau chuan kova thangkual khoi angai om I thaim heta hi kaum o laureng reng suang che engtin kanom hau lovang ti hian man mo takin ram lama kan lut vat don ya min tu te khan min ron mu hlau chuan apoi don te nia ti pa in athei ang chuan ain buat sai ngal soka sikpui bo ruak ni lo ma se zan kho tai rek thlenga tuipui chunga khosa ti taka vot anti hle maya in tuam lum na tur la vana rang ma se chuti anga wang ngota an om na nga ya om reng thei an ni si lo kau heta hi kau me anu te kha engtin nge nom veng le avot ro puisi ti hian engtin nge kan om zelanga khoi ange kan kalta kang athim si
thang kuala chuan an ti sai deuh hlaka I kashabik lo le eng po ni se ti hian thei angin ram chung lama avalu dan kan ngai tu avat lo chuan a fel lovange kanu te po kha khoya emo chuan an om nge yang reilo te a kanin mule tura nga yang sang hlei thangan an ti chuan thei anga in sa sengin ram chung lam pan chuan thim tham hnuaya theile theilovin an vak lut ta an hun ton mek chu mikol rong le ram vachal taktan po a chet harsa le khir taktur ani te reng nen an ni naupanga po zolbuk thing noi fom rual lek chau tan phei chuan beisei abotak zeta lungchia le kal ngai na hriat lo awanga tra roi na tham atling hialani ma se chutiang te awang ringota om mai thei an ni silo an rual pui nau pang dang ten nu le pa thazar hnuaya thlamuang tak thin thia hun le ni an man mek lain an dam kho chuan atura an bei fatangai sia an hun ton me ka chuan hlau chu soi thei ani silo ngo pui cha thim mup hnuaya chuan sarang hlau om tak ton pal thei nakara hlau na chuan a hlau le zo ke moti mai tur khopin beisei na nen malaman pan mop mai ani chutiang bokin shat thanga te nu pa le an fa panau pang ber lian ki la te po khatia vau kam lama an in ham kai nu khan an fa te pani ngai vena in ham buai man ni bi khek lo le an nun chan nan thei top an chua ve angai miu sia theile theilovin mit tuinen an chak ngo pui chung lama tlan lutin ril ru hel kam treu chung chuan malam panin an kal mopa an mani ron tu pasal tha te khan an ron zui mayangem ti ngai tua chung le an fa te pani ngai tua chunga kal an ni boka atua ma biak po in belem lovin thim tham hnuaya chuan malam panin an kal mopa khoi mun le ramange an chua don tila an rehek lo an thuam nei ve chun tela luya an thlau vek to mai boxi nen a thei dan angin ngo pui cha thim khup mai hnuaya chuan an in dap mop mai ani bera an fa te pani ne na an in karla mual tam takin adai dan to ani ti reng an resilo eng tika tak chung kim te in tong le hlom tak mo so lovan kal ngat nu leng not ar khuan hun bor vela chuan atira an kai na atang po in mual thum zet an kal to a an pia mual rai nuam zet mai an dailu lai tak chuan an malama hian thom ngai no belo zet hian theta pa ber ra thanga chu han ding chatin eheu tayanu kan malam thom chu han kal tlang zel na chi ni ri hau lo mai reilo te helaya hian mong hun pa in han nga klikila thome han ti thop deuh satin lian kila tenu fa po an ding nga chata nau pang ti taka lian kila chuan apa ban chu chelin a thongal deb mai tayapa engthil nga ni tang le nu ber chuan han ti sai deuh darin sapui thomani chu engsa ne mo an in be ani ngai don chu shat thanga chu nan ti zoi sapa shat thangan thilom zia asoya tanga tuibur muam da po tling lova an om nango pui chung lu avek khop chuan sapui chu ahuk dum maya karlova sain be thom ti hriat tak churon chuak le ngal zatin enge mo chen nuwa an thom hriat chu theme ang makhian are le ngal wanga enge mo pala in pen na tur man ruwa tak ngial po neilo kha anni mi awangin antan chuan abeidon thak tak zeta ngo pui chung thim zia mai la chu ai mit thon chu soilo an mazon tong chen po an mulova cha ania dum de le khoi molai dam de wathing thlavar eng pheu ti lo chu eng awang le ni lian ki la tenu fa chuan pa ber chu thode dep chungin an ku abet tlata launa chuan an thawa manin eng soi thailo chuan an kha achi tlata an tirila an khuru der ringot mai ani
engemaw chen chutia thawm ngai changa an om wang nu chuan an thawm hriat pawh chu a reh zui ta wanga reing yal an nga hnu pawh chuan thawm danglam ei pawh hriat zui tur a om le ta hau lo mai kan sapui chuan adu hmuta ni che kang chu mo em kan tilo tura anga yang kan pu hlon do thanga aron che anga ila reilote han hadam le hlekila muang marin kal kan siam le don nia shat thanga chuan han ti thop deuh satin nuber ngun singi tanu fa po an tho huai mai taite pa taite te unau kha engtin tak om ve ang mo vau kama anin ham kai ve theng em le ke zong ka om re nganuam thelo etiang renga hun le ni han siar top mai zong avalung chiat thlak te reng em an ladam ve te ni zongin engtika emo chuan kan in tong le tura ngai la nu le pa ngai rual le kan lania sin le o khuanu po hian nga nge hetiang tur hrim min lo duan bik mai ni le lipuya khan kan za in lo tladia lila thatur tuna la khoira ma nge tuipui khan avor chuang tila kan hrelo an tello vadam vereng po hi enge omzia om chuang ang le sian ngai lo ram daya boy som tu nei lovin an tlhlum mai om sia o taya te u kavalai na tak chewem eng mati sak thei chewla kanei der mai silova kuanu hian za ngai se dam takin in mule hlawila kavati em bianga mit tuiluang zoi chung hian ngun chingi chuan anti tham de utriaka shat thanga soi mai tur shelo chu leilam bia han ngoi de wangin kayanu enge kan soi chuan ang le eng po ni se khuanun kan ta na ahun ruat hi ngoi renga kan bo mop mai ngai don ani hi ni isoyang de ukhan ta ya te unau chuan ngai tuana an lu tak zet mai thangkuala te kha beidong om mange tunang zan thim cha lu tuka te hi chuan amang an don nen min zong rak reng om sia kan hun ton zet hi chu abeidon thak te zong ani khuanun hual himsela damin in mule hlawila thatur chuero beisei na beidon thak mai ani ria kan beisei anga hring chan khovela kan in tong le talo ani le enge soi thei kan nei chuan le kan chan to ka pia nga na tak chung po in lung oidan kan zir mai ani chu shat thanga chuan an ti chara eng po ni se tayanu kan heti ta ka chuan chun zan soilova malam pana kan kal mop mai lo zongin thila fel lo dange ti hian muang marin kal kan siam lenga kan thom hriat na hnung chon zong hian kan liam don nia ti hian kan pe chen kan kalanga kan thailo top rem chang lai ya khua kan ngau var mai ning chu khaile eng po ni se zoin kale bek phot mai ang o taya tenen po kan in tong hlau mai thesin kan in tong talo ani le soitong khan ke ni chu khua kan chuan zelanga laldo kuaya khua sangau kan tin zon wang don nia ama hian min hum thei ngai karinga shat thangan an ti dam le thlap chuan zoin thim tham hnuaya kal chu an siam le ta beka chuti lai me kin sang hlei thanga te u nau po nau pang chum chiap mai mani se an chana lumin zirmiau hekle ngopui duk thim cha mup hnuaya ram sathom kara chuan chakle thlang melton zak chunga kut in vuan chung chuan malam panin an kal ve zela an ma eng thilin nge lo muak don ti phei chu an ngai tu pha khau lo an chakle thlanga thom rile deuh satawang chuan thangkuala chu handing deuh datin hutai chu eng thil nga ni ta chu thil chuan min zui na rei to mai I hrewe na nge a han ti sapa hria eng tin nge kan ti vak chuan ang eng tin min ti lo chuan ti hian kal mop phot mai ang khua var huna meu chuan are ve mai tura nga yang thok lak ham pa hian sang hlei thanga chuan alo tiliam ve maya chutia a uin anti ta ka chuan thangkuala po ngai tha tak chuan a kal ve mai boka
chuti rualin ai mit thlon ang lava thim cha hnuaia kal an ni boka an kal sawt lo hle ani chelding tu om talo chu thlanglen kola turni pui voilinga zet an herliam le meu chuan du reng wanga in then ni lo sal chung kwa te poin khoiram walchin chung emaw chu an dailu to ngei maya ni tam choko puar eilo an ni to boka an chautlang hle mai kamra ilo an muang angtea in no puar chung zela kalin shat thanga te ho chuan do kuaya khua sangau tlang chu lo sul ho hun bor vela an in chhir thleng ta hlol mai chutia an mani ang thova rum zial fashin por tak maya an khua ron kai ta chu khotlang mi pui poin makan ti in lalle pasal tharwal te phei chu an ral khel rungal hlea shat thangan lalle upa te kianga sangau tlang an kai chan omzia achin chuaka an soizar zar ta ka chuan laldo kuayale amual kil upa te baka a pasal tharwal te chu ngai tuana muk tak an nei ti hriat takhian an ngoi tawang wang mai chuti lain paveng vadeu then khat chu chin ngai changin lal ina an ron chuang kai ve sap boka thil om zadik tak an han hrehlom zet zong ngoi renga in melton shekin lalle upa te thutluk na siam hun chu an ngai chang thap mai nakin dewa chuan laldo kuaya chu ching diar pa avai bel pak tual chung chuan o hanthian khurin engpo ni se hetiang ngota kan chi le kuang te lau thabara triau ra la tanga bakle nga he chen ron kai ta chu helaya chun kan chuti kan khati hanti ngot mai po chu thil fel ber po ni lo chuan engtia han ngai tu atur nge mani don le athushima in sultan na don zo khuwa chu thanmunga za haulal in tiam ni kha ayang aya nge ni chu tiang khopa kan chi le kuang te riang takmaya alo siam reng ni kati helai tlang thleng a chuan an ron bo zui ngam don chewem ni le hanti bung de ngutin o ni e lalpa lal thanmunga za haulal ani e tin shat thanga chuan alo chang vata chutia ni chuan a that chu khaile engpo ni se ka upa tele ka pasal tha teu hei engtin nge thutlung na chu kan siam don le triau rala kan u nauten sahim na zongin minron bel ani si chuan kan lo hum mai donam niang upathat kui om zenei deuh takalal do khuayan anti le hlut chuan chuat onga chilpik puat pa hian upamin that kuya chuan mong han hung thadeu satin lalpa he thila hi chuan nangma ngai dan ni te se nang triau rala rum zial fa te zinga lal ro pui thisen kai mevin fim taka thutluk na isiam chu tu in nge hnial theyang kan za haulal pa chuan adu ron soyang miang an ron chet chu ma havin kan pu zapiala le apasal thaten an lo vo dai thei tu ra nga ila em kan tilawang chumo an ni lo in rol lo po ni se don zo khuwa tela katlom thu han chang mai tur kan ni nem alo ti bung ve ngata chutia upamin berin kaman thla ta ka chuan upadang te poin an ngai dan chu tlang takin an soi ve liama pasal tharual te poin engpo lo thleng se atop thlenga an tran ngam tur thu an lo soi ve liam bok nen chutiang chu an bo ruak om dan ani ta ka chuan shat thanga te chung kwa chuan sangau tlanga an nun hre om kolpui chu an thing thlave don angta tuna chuan salan ni na hlip thlain mipa ngai chung kwa ni na chan vo changin an tho apiang an mani le an chung ko tan ani ve don ta chuti rualin shat thanga te nu pathin lunga ero an fa te pani chu an cham renga an hun ton me ka chuan an lom rualin lungchiat luat awangin an bianga mittui aluang zoi maya mei cheom nem ti taka ngun chingi phei chu rol chu mevin atrap chu khialani enge mochen nu chuan shat thanga chuan o han thian deuh kharin lalpa kan chung koriang vaile bai vai tak
main beise taka I thazar nuaya him beise ya kan ron tluk luna min lo pom saka wang hian kan valom te reng em voina tang hian kele ka chung ku hi itan le he khotlang tan hian rin om takin kan om tlatanga titura min dua piang chu I he lovin kan tizel bokanga kuale tui thani kan tum tlatang chu ilaka kan chung ko thutiam ani anti tham de utriaka khai pusha thang thamuang takin om to helaya chun nun phungpa ngai takin in nung to don nia tu manan tina to hau lovang cheu kan za hau lal than munga po chuan lung lova la athom aron ne na don te ani ngai chuan abeng dai dan kong kan dap mai niang chu chuti rualin nang ni po infin thiam de ngai don ani hetianga sal tlan chuak hote lo hum ngot mai hi thil ti mi po ani chialova chikhat namkhat inchem har theina ani ero in hria tangai dona chu wangin lal le upa te baka pasal tha te thu lo chuan saipir khat po thu hla lo nei hau suang cheu huna hankal hlekanga nun phungpa ngai takin zo chho ve mai tura ngai la eng po ni se hei voin rem ruma chuan eng ti na khua po akoto chialova naktuk lama in tur po khotlang in me khu chuakin ti dan kong kan dap don nia zanin na chu helaya hian ani lo poin hei upamin that kuyate in lama hian in lo kho save no anga athra mai ange laldo kuayan vaibel paktual tual pa anti chuan upate point ni ti in anlo tui ni ve cleara pasal tharual po anlo bungat ngat mai khai lalpa kan valom le zelem kan chungai thanna hi engti kama kan chung ku hian kan rul seng don lo chen hi kan lom tak zetani athin lungzong zongin ati ani ti hriat tak hian anti bande chara atha eng po ni se in chaw to om sia tuna tan chuan kan thurel chu tizong khaniri photsela chu khoya chuan ngai nom don le upathat kuyate in lama nge heta laldo kuaya chuan hanti hlutin lalpa eng po ni se khoya po omila kan tan chuan athamuan thlak vek maya kan tan chuan pho in ni tak zet maya zan ni khatna reng chu upathat kuyate chung kuwa chu kan lo fin ri mayange in tharung deuh tak chunga upathat kuya mel zau pa hian rat thanga chuan anti thop sata atha chuti ani chuan upakui kan unaw te chu in bula an khosari do nani mela reilo te chung chu ilo mi khual rian yang chu laldo kuaya chuan hantile hlutin lalpa ni tuke khalama kha chuan buaina tur aom love eile bara kan phang ti po ni lo chuan an chen na tur kan zo fel ma lo zong khosa vero se upathat kuya chuan alo ti ve luta chutia an buai na ber an chin fel ta ka chuan lal in chu chua san sapin sha thanga te chung kuale upathat kuya po in lampanin an in chom chuak ve ta nga la chuti lai mekin vombuk lal sang khama pasal tha thual mangale akoi te chu beidon to lama hlotling an ni boka an sabuai pui pa chuan engemo seprotuin an salur lur hloma an hlim hle ani kuthual mung hei engtin nge kan ti don kan zan ho don nge tlemin kan rap fip dewanga naktuk lama kan holo lo to mai don baka kan bu ka tangkhan kan omna hi ahlaviu to maya kan in len phei zo don lo chuan bu khi kan son mai don em nia pakhat chuan a hantia pakhat chuan a lo tui ni ve zata chuta thual munga kun kut lai chu hanzimar da uanin ni chu chungai dan thata kani kan hlim luata engdang kan lo ngai tua chiang hleinem le hei khuapo athim deuh chu to mai kati nia kan heti ta ka chuan olsam taka inson ngot thaila vanisu ti hian ti la thange kan sa hi atam pher mai sia a hring hau chuan kan len zo don hau lo
chu wangin helai hmuna hian ria buk saknan maila zan in ngor taka kan ur chuan naktuk lam chu zangkhai te in kan ho thei tura anga yang enge zan khatlek fang na reng reng chu kan saur na me pui bula lunglu kham po in khuwa kan var mai talong rumzial mi rang rual kan ni khamo anti hlut chuan akoi te ho po chuan ni mai e ti in an lo tui ni ve clear chutia an ho tu pa berin thutluk na an siam ta ka chuan an sareb na tur te chu buai puin an vir ngal thata karlova zo felin ngot hing chang tha chuan an ur ta tluk mai khoinga khilai thing khi thim chian main ka han la le lokange tin pakhat chu atho thara an chak tlang zola makhang le fa tuai vel la tur chuan tho tharina kal ngal vuta chu pa in atlang zola thlen chho chuan a be seilo lutuk mu ti hriat takhian ti pa phok zetameng chung chuan ading ka ho mai taya teu tu te ngai nia engtia helai omngot nge moin ni chuan khoi kaltum ngai nia tin an zot ba deuh nia ya kapu khongai takin min pui ramro kan rila tram lutuk rei tak ram hnuaya kan om to kanu le pa te po kan mu zo to lo kanau phe hi chu kalpo akal hlei thei to lo fani chuan kan om na hi khoi lai mun nge ti po kan hrelo sang hlei thanga chuan an ti tham deuh triaka an mani ang thowa chi pa samzial nau pangte le ngal ram palai le nga chaw tak le thuam mu mal po in bel lo por fam mai le ngal an mu chuan chu pa chu ngai that lo na lian takin aman rualin alai na thle maya athin lunga mar bak thak ho thil ti ni nge yang karin dan hi adikani ngat zongin zong phiang sen ho chuan nuaman vasadon lo ruwa hachang thial rap chung hian atiru ngal rau mai taya teu lungai reng su helai chu aral muang ania tu manan tinalo fang cheu thamuang deuh khan om ro tia han trong thamuan ngal molin kuthual mu zatlur liandun rang takin local vatton ati zui ngal tuara kan zare pachuan ayang tak chu mu ni mo zatlur liandun han tlan chho vatto vai bel beng mual pa hian pasal tha thual mu nga chuan han ti hlutin zatlurale lianduna po rang takin an thian pa om na lama chuan an tlan chho ve ngal vata zatlurale liandula po in thilom zia an han thian me chuan makti in an meng phar on mai eng po ni se kan om na lama chuk thlapot mai te angu hei an chaw mel hle mai le ngal pathual mu ngan angai na hriat karinge liandu na nan ti ta ka chuan an om na lam pan chuan an in chom thlata be seilo lutuk thil anauten an ron thlen pui ta ka chuan pasal tha thual mu ngai tu na po abuai tamap mai heng lai ram palai lenga naupang thing noi fom rual lek pani an ron hruengot mai chu angai na a hriat lo tluk zetin engtia ti zel tur nge ti po a hremai bik tlat lovani zarep hei enge thilom zia heng lai ram palai lenga te engtin ngan om thei tual mu nga chuan an ti ba deuh nuaya nia hei khilaya thing tuai sa tuma ka han kal khan ka han muringot maya angai na takpo ka hrebik love singmi chun ni nge ya zare pachuan alo ti vata amakhle takmai hetiang ram palai lenga te engtia om theingot mai nge mon ni le eng po ni se thilom zia chu soi thei tho tura ngai la thilom zia dik tak chu kan hre thuai tura nga yang hei an chaw mel hle mai le ngal taya teu heta kabula hian local teu helaya chun engma hlau tura om lovania thil kalau zot lokang cheunga in hriat ang te thatakin min hril don nia tual mu ngan an ti dam thlap chuan sang hlei thanga te u naw chu tri deuh dai chung chuan pasal tha thual mu nga lam chu an pan pheng hal sata taya amasa in ming min han hril te ule
sang hlei thanga te u naw ngun ta kamel ton ral chung hian pasal tha thual mung chuan an tia chu vele sang hlei thanga chuan thual munga mit taka en kal chung chuan kapu ka ming chu sang hlei thanga ania hei hi ka naw thang kuala ania ti na lo chang fel thapa chuti u naw in ni mo ani chuan sang hlei thang khoya tanga local nge in nia engwanga heng lai ram palai lenga khosa nge in ni achan min hril theim tin thual munga chuan an zot leya i ama chuan mo kapu khi ta triau ra la khian kan oma kan khua dik tak chu vongkom ani ma se don zowa kan om le daya kan lalpa chu than munga ni kan chung kwa chuan lal chung ko na kan thok thina kanu le pa te na thok hi ni tinin kan zui thin imo vongko na kan om lai chuan chu tiang chuan kanu le ka pa te chuan na an thok ngai mi lo don zo khua kan om dai dan hi chiang takin ka helova chuan ka pa hian khuta triau ra la khuan kan u naw ten oma chuta chuan kan kalanga helai kan om lai ai hian kan hadam dai don ani ati awangin kan lo kala ma se pasal tharwal tam takin minron zuya luilian tak mai kan lain chung ho chuan minron phak ta a ti chuan silain minron sai vak avaka kapa te ne na kan chuan na chang el pum chu a cheta tlat maya ti chuan kapa te nen chuan in thenin keini kanaw nen hian tui chuan thanglama minlen thlata zela tuna hian kanu le pa te chu khoya nge anom ti po kan hreto lova kal ngai na kan hriat to si lo awangin ti hian ram hnuaya kanu le pa te zon pa in kan vak top mai ni kapu kan rila tram lutuk khongai takin min pui sham ro kanaw hi arila tram to tak zetani ti in athiam ang tok chuan sang hlei thanga chuan thilom zia chu asoi ve bala nau panga thu kho chang ma ni se an hun ton lungchia thlak tak mai sang hlei thangan athiam ang to ka an soita ka chuan pasal tha po ton hriat nga le thil chui don thiam tak thual munga te ang tan chuan afia thokhat viau maya patling in a khun khan taka soifia te chiam ngai lem lovin ka vai bel ti tlukin achiang ani khai naw teu thilom dan chu phat rual lovin achiang te kele taya thu soi chu naw panga thu kho chang mani se asoi tum tak chu achiang thokhat via vani kan heti ta ka chuan engtia ruwa man na han siam ching aniang le kan taya te chu triaural don zolal than munga sal chung ku anni nge yarin oma heti lama an sahim na zongin anron tlan sia ani mela triau lui dai kai tuma an in ben berek lain lal than munga pasal thaten ron nang chingin an beizui ta ani mel tariu mai asoi manga anin beina hmuna chuan an nu le pa te hian nunan chan ta ani lo vek poin anin hlo tia chiang engpo ni se kan bo ruak hi amai mai don lo hle mai kati anni la heti mai hi anni sia heti ani chuan arang thei ang beralal nen kan thlen vatangai don ani ti hian tlai var zakin kan sa hi urila var triana kal kan siam ngal wang don nia pasal tha thual munga chuan anti chara alo ni don chu atir phata tang khan ke po kangai kha athalo sa reng to maya kan mi le sa ni bok nau pang mai le ngal hetia ram palai le nga thabar taka anhan om mai chu engamo chan thatak wang ani karing sa reng ani kan mar zong phiang sen ho thil ti emo kalo ti man hiala ani ho thil ti chu ani lo dewani mel hi zare pachuan alo ti ve luka engpo ni se naw teu hei ram hnuaya ni engzange an thang to ti la kan hrelo an tram to zia thu ero chiang takin an soi theya khenza kan sa kha han thuk phum nokula fangramu chi asa nen khan eiro se an pum ruak hi han hno phot te se an lainat om zo zaye pasal tha thual mungan an ti le tak hluta chuan
Ken zathangale zatlura chu tho tharin an chengal sok soka. Engemo chen nuwa sele sathuk phum engemo zatle fangramuhul chia puam sa chu. Sang lei thanga te u nau chu an ei tir ta. Hun rei tak choko puar ei lova an huang ang in no puar nana mga khosamai mai khan ni boka. Eng tik khotika ma an ei phang ngai lo. Sele sahem min le. Fangramu thamuang taka an han ei ta chu tuyan tinge mai. Thangkuala chuan thok han laham hamin. Kutai atui tero. Kan sa ei hi arim te hi avan tui tak em. Ti pa chunan tep chak chaka. Nie tui takani. Ka hei po hi ero. Irila tram to em ka. Ti in abula sarang chula in sang lei thanga chuan anaw chuan pea. Chu vele an bulango i rengalo thlir tu pasal tha thual mung chu lo in rol vatin. E khai tae teu. In thlashung reng reng su sa po tamania. Hei kan urtluk tluk rengani hi. Tlai varzak po in kan ei mayaniang chu. Indu zat ei rau. Atulani chuan kan hemle mai don alom. Alo ti vata. Thile dam in kara khosa. Nun na thap tak me vatriau ral ram palai leng thleng avak vai. Eng tika emo aril trama an tluk lum vek lo po in. Sahel ei chi te ruai buat saina ni mabak maya khosa kha. Tung chawa kalte nun dan phung tu ruat tu. Kuanu chuan heti maya ansing nun thon thu chiar top alapal lo ani che kang chumo. An mani laina ta ansing nun zin kong zo chun zom theina tur kong ahon sakta. Chuti rualin heng unaw riang vai tak te hian eng chena thuile bumbo nge. Ansing nun zin kong hi anzo ve don tila ansesilo. Kuanun sing mi te tia. Chiar tel ve tur te zinga aruat ve miau mai sia. Eng chena thuinge an zin kong bumbo hi azam sak ve don le. Mituinen sing nun zedik tak chupal chuaka. Mani thu a mani dung tong khat po ti sei theilo sing nun va vai na thaler. Vai vut chunga chuan rum vong chungin. An zaom na le kuanun aduan chan an ni na chu. Nu chu la tangalo chuak to zong tena an ton chin. Tluk le tho forma an be fat na mga an lo chua chu an lapal chu ave nge angai don sia. Chung unaw lainat takte thil ei lai chu vombuk pasal trarual chuan an thlir daw dava. An lainat lang le ni. Chutia du to ka sele sahem min le. Fangramu an hanei ta ka chuan. Sang lei thanga te unaw po an puarta ani che kang chu. Thangkuala chu han irde ukin. Kutai kapu mamarvek to nanga marve to em. Pasal tha thual munga te ho mel zak pa hian anti he hoa. Kei po kapur to e. Sang lei thanga chuan nui var pa hian alo ti vea. Pasal tha thual munga te ho po an lo nui dar mai. Tuna zet chuan sang lei thanga te unaw po an puar ta boka. Atira an omdan ang ai ngot khachuan an zia po adang lam hle toa. Nau pang trong du ti taka thangkuala phei chu emo soin ati ti zat renga. An hlimpui phian mai. Sang lei thanga po an sareb na mei chu vilin avir that renga aphur ve hle ani. Emo chen an thut nu chuan zan te lo reilam tabok nen. Sang lei thanga te u naw chu nau pang ti taka. Mutsuakin haron zem tranin an ham baya. Karlova an sareb na mei bula chuan in ngeng rialin an muhil zui dun bora. Atuk var trian a chuan vombuk pasal tharual te chu in siam sokin. An in siam zo chuan sang lei thanga te u naw nen. Kholam panin kalan siam ta voka. Chun zom zel tur.